tuk chuak nu mule Vawiin nun kong Hruaitu atan I Thinlung Kawngkhar kik na Zawng kong honsu ti thu kan sir ho don ani Bible study kara Pathianni big thupui ran mangin devotion kan mangzel don ya amasa in thupuan bung thum chang somni thu hi lo ngai thale masa ila ngai te Kawngkhar buladingin ka kik hi tu po in ka o hri akonga hon chuan a hnena kalu tanga a hnena zan ria ke yanga ani po in ka hnena a ei bokang lalpana thumal somro se amen ring tu te hian rin na in lali siwa min chandam na thu hi kan poma polan rombung re chang somni palia be se ne inani chandamin kan omni ati angin mita mu thei lo chu kan rina wangin ama I sole anathoa kanin ngata ama a tlutin kan tharau lungoi takin ama a ha chol thin rengani chuti lai chuan tle ma extreme deuten an tuina lamle an ve zong an ve tlut thina wangin lalpa ole an ma ni ngai tuana ole setana o an thlir rang thiam tok thin lova hrilok na dik lo te bel chian do lo thuleng fo te po hi a om pha thina ni lalpan kan Thinlung min di lai le kan nuna lal ni adu mek lai hian sual thlem na awangin kan ti saril ru hian tharau do na lama chak thina chuwang chuan pathian ole setana o hi kan hriat pol fowa ma ni suang to na o te po hi tel thina setana hian kan Thinlung hi achok boi ve fo thina ni achang chuan thudik mangte thudik chan ve mangte dot mangte in min be ve thina chuwangin kan Thinlung Kawngkhar ron Kiktu na Zawng hon vek turani lovani fia masak fo athani misual le ru an tam lain zan laya mi an mut re vek to lain in Kawngkhar ron kik sela an o I hriat than lo chu I tong pong hon ngot mai lawang achan chu iti sual pal thei tlatani I hriat than o ani a chu kapute oni chu kapu oni chu kan nau fako oni reng mai a ti a I hriat than o ani ero chuan ngai ngam takin kong I hon mayang chu tiang chuan rin na konga po o kan hriat than lo emo kan hriat ngai lo emo tle madang lam deuh te alo om thina kan hriat fo nu po ni se pom turin film khur atha ani kan Thinlunga thu om zong hilal pa owa mebel vek turani lava I suan ne na aril tam em laya du sak taka lung hi changa chanti ro ti kha lalpa o ni lova setana o ni awangin aril tam na hmuna po lali suan ado dal ramang khan thutluk na dik siam turin ring tu chu afim khur turani phur na le so sa na setlia ain ne tir turani lova engkim fi in omzok ro se tia pathian thuina soyangin kan Thinlunga o kan hriat zong hi film khur takin lalpa o ni le ni lo kan fin fia fo hi apoi mo ani tum khachu rol thar pakhat hian lalpan kholaya au turing min ti atia enge au turati cheka hanti chuan ka hebik lo atia ngoite pathian ron thale te ka hantia ka korhak turpo lalpan min hril a hantile zela eng po ni sela film khur turin ka hancha a fiala lalpa I o ni em tila film khurle ang chekatia ti chuan kholaya chona han au tange ya eng ma a au chuak lem lova a awa wanga khar chuak ta emo lo hlok puita chiam pon om chuang lova ama ero chu ama azakin akim ki hle ti ero ka hriat puyani achan chu YouTube velam mi then khat au vel kha lo thlir thina chu tiang ang chuan ti ve du kha lo ni a he tiang nu but lalpa o thlir thiam lo
an ngai to na thu oma piang lalpa o anga me bel zel te hian kan ram tharau nun hi emotion mangin min hroi fo to thina kumza somthum zet Christian na mangme kram hian tle ma fim khurle zola ke pen kan zir bel le te hi angai ta hle ni hian ka hria ani pathian o chu a peacefula a thamon thla ka kan pathian du zawng ti turin kan nun min hruai thina fi adola omze nei lavin lalpan na athok ngai hek lava ra chu anei fo thina ni chu wang chuan pathian thu po in tharau na zong ring su min ti renga fe in om zok ro se min ti ani tukina hian pathianni ani ang takin he thu cha ngai thatu te zong hian kan thinlunga kan suang to na ole pathian o te setana o te hi kan thlir thiam the na turin pathian hne na fin na kan dil apoi mo ani kan ram kal phunga kan nei dan te za chungin ko ran kal phung nek pur kher lovin thuron in petona thu o itaka in za ton chungin ko ran ta na support na takle mitam zok hip tura movement lian zok siam tura zen in ram hi veila lali siwan Kawngkhar bulading in kakik hi tu po in ko orhia kong mi hon chuan a hne na kalu tang atiang hian ona zong ni lo lali suatan chau kan Thinlung Kawngkhar hi kan hon sak apui mo a lali suan Kawngkhar buladinga kan Thinlung Kawngkhar akik lai hian i suan ni lo midang tan kong hon lovila o satlia tharau na zong tan kan Thinlunga mun ikien lawang u chumi tur chuan trong trai tam mangaya trong trai na le film khurna hi kan man ro puimo ber ani zel fodon ani tukina hian engtin nge lalpa o kan hriat theyang kan ti chuan ama lalpa pol tamila ama kan hnaya kan bel fo pathian o hre chiang turin ama lalpa hi i hnai phot mai te ang ani lo chuan kan hnai lo kan hriat than lo pathian o le midang o kan hriat pol fodon ani pathian o hre thei turin i Thinlungin lalpa lam hoi sela i kepenin lalpa du zawng lam hoi sela ama nen in rem ula ti chuan pathian o fia takin i hre theyang chu tukina hian apoi mo em ani mitam tak chuan pathian o nilo an suang tu na hi anin hroi bo tir thina zol nei dera teminan chua pha a an ma ni rong bol na kal zel tur te hi an ma ni le an ma ni anin vo che thina chu tiang ang ni lo pathian o dik tak thlir thiam turin ama pathian fin na pek kan ni angai ani chuwang chuan tukina hian chu tiang ang tur chuan film khur takin i Thinlung Kawngkhar Kiktu na zong kong hon su ti hi kan thu cha laimu ani a hei hi zom theu itumang u lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian thu poimo tak mai he zoram emotionina nasataka alo hruai to thin mitam tak ten kan tharau mi na po min pompui theilo le min ei hle theilo na thu taka hruai lu ni chuang si lawa emotion na top thin kan ni na te hi hetiang ang raudan hi kalsana hun to kan ti a thu taka omara chua ring tu ni tura lalpa nangma o thlir thiam tharau nu na pui tling chu tiang ang mi chu kan ni the na turin he thu cha hi kan nun kong Hruaitu min man sakla voina hian film khurna hi fin na upaberani an lo ti thinangin nang po in film khur u o na reng laka chuan film khur ui tiang khan film khurna ta cham lo turin kan za hian min tran puyang che min mangai tu lali so Krista mingin kan dile amen Pathianni man nuam vek ule